Chibaile Dennis Ral te kan ni a Chirkop channel a kalo lo ma che Tuntuma kan en tur chu unit conversion ani a unit convert dan ni class 10 chin tan chuan thiam nge tur thiam lok nge tur ani a chuwang chuan class 10 0 tur emo class 9 emo class 8 emo 0 tur lola hrechiang lo kan om takin kan en ho le don nia unit conversion thiam tur chuan he table hi kan thiam chian em angai ani millimeter centimeter decimeter meter decameter hectometer kilometer meter hi a basic bera chu ani ta a chuan meter aya te meter nuai lampang mi ho chu small letterin kan zia tlang puya meter chung lampang mi meter aya sei alian ho chu capital letterin heting hen kan zia tlang pui thina chuan tun tuma hen meter atan ka manga meter liter gram heng hawatan hian he table hi aman thei veka ka conversion tuna ka ti tur ang zong po hi he mi te pathumatan hian aman ho vek thei du ta na man thei ti khalo shelok ta ila ti chon convert dan tur chu chi ni oma chi khata chuan big to small alian atanga ateya convert chu entir nan kilometer atanga meter convert te chuti zat kilometer chu meter eng zat nge ti telo ni ta ang se kilometer hi alian zoka meter hi ate zoka chu big to small amzia chu ni ta ni ti chuan alian atanga ate kan convert chuan engtin nge kan ti don kan multiply anga egin nge kan multiply don 10 100 1000 etc khatiang hau khan kan multiply don ani amai ro chu eng zat in nge multiply tu eng zat chi in nge multiply tu 10 in nge 100 in nge 1000 in nge ti ka chu next problem kan convert huna kan en hawanga atuna chuan big to small kha multiply by 10 100 1000 ti khala shephot ta ila a dot tu le a chuan convert dan chidang le a chuan small to big ka om le ni chuan hei hi enge om zia chu kan threthiam to ang chu millimeter atanga decimeter a convert te hilong ni ta se ate atangin aliana convert small to big chu engtinge kan ti ang divided by 10 100 1000 ti chon problem ba kan lut don ya heng hawi engtinge kan man dan tur kan enang le hemi convert dan tur hi en chin ta ila question number 1 convert 7 kilometer to meter han en chin ta ila kilometer chu lian zoka meter te zoka conversion hi big to small kha ani ti kan hria anga chu engtinge kan ti don multiply tur ani kha multiplied by 10 100 1000 engberin nge kan multiply don ti khan ta ni ti han kan share mai don ani kilometer atangin metera kilometer atangin meter ama atangin kan share tananga heta table lampang hi en chin ta ila kilometer atangin 0 10 100 1000 ani chuan 7 kilometer to 7 into 1000 to 7000 meter ani chon point omna en le chin ta ila 3.25 meter is converted to centimeter nauti chin ta ila ani chuan meter atanga centimeter ani chuan han en le chin ta ila exactin nge kan multiply don meter atangin 0 10 100 in kan multiply don ti na ni ta ani chuan 3 to 5 chuan 100 ka multiply chuan 0 pani om don ti na ni ta amai ro chu a problem in en chin ta ila point zua hian number pani a oma wangin point zua number pani kan da ve anga ti chuan 00 ka chuin kan om lo ti na ni ta 325 centimeter ti na ni mai ta ni kha alian atanga ateya convert dan chu ani ta adot tool kan en le ang Class 10 Maths Guidebook Dennis Ral te siama hian zona te shilfiana te tam theyang berin mizo tonga da ania exercise kwai som chau nilavin chapter 10 shilfiana a ombaka chol samdan te formula mandan le by heart ol samdan te da thinani board exam tura in prepare nan question luite cho sa vek ania tin guidebook hian formula booklet a chom ngal bokani Aizol bookstore shang shanga ilo lei ve nge don nia
hi lo en le chin ta ila convert 473 cm to meter ani a heta hian centimeter te zoka meter lian zoka small to big kan ti khani ta a divided by 10 100 1000 10000 etc ani kan ti kha ti chuanin ama mi ang thau khan 473 cm chu meter kan convert don chuan 473 divided by exactly kan divide tang chiar ta ila table centimeter atangin meter 0 10 100 100 in kan divide don tina ani ta a ti chuan 100 kan divide don chuan kan divide chuan 4 7 3 a hian point heta hian a oma ti chuan 100 kan divide khan 100 a 0 pani oma wangin veilam pang zongin point hi voi ni akalang voi khat voi ni 4.73 meter ani tina ni chu chuan 35.2 decimeter hi hectometer a chantir tur lam ni ta ang se ti chuan kan en le anga 35.2 divided by exactly nge kan divide tang decimeter atangin hectometer han entai ila 0 10 100 1000 divided by 1000 0 pathum omna in kan divide don ti na ni ta a 35.2 a chuan vei zongin 0 point voi thum kan son don voi khat voi ni voi thum anianga ta 0 kan da anga ani chuan 0.0352 hectometer ani ti na ni chu a area le volume a te khani ko unit conversion a om le dona chung ho chu lo en le chin ta ila 1 meter is equal to 100 centimeter kan neya ani chuan 1 meter square chu exact nge ni ta ang kan ti ni chuan 100 centimeter meter khata kha 100 centimeter whole square ani anga 100 square a chuan 100 a 0 pani oma a square an 0 pani kan da bel le anga centimeter square ani ti na ni chu ti chuan 1 meter square chu 10,000 centimeter square 0 pali omna meter atangin centimeter a kan convert donin 0 pani om meter square atanga centimeter square atanga square ani wangin 0 pani om kha 0 pali alo ni to don tina ni mai ani chani chuan 1 meter cube chu centimeter cube engzan nge kan thethiam to ang chu meter atangin centimeter a convert don to 0 pani oma a cube pa chuan 0 omna ani to tina ani chu centimeter cube 0 engzan nge om 0 paro meter atanga centimeter ani khan 0 pani ani a cube ani chuan voi thum te khan ti chuan 1 meter cube chu centimeter cube ani ti na ni chu ti chuan unit conversion chu ti khan kan du tok hri photang